Kan la tan chiah lo na chu eng emaw khan han sawi ri ni. Sawi ang khanin ih joint family angin kan la awm a, tunah pawh khanin ka nu hi rawn kal a duh khawp mai a, a ngam chiah lo a, ka nu ina inpui han luh phawt kan ti a, amaw chu kalkawngah rilru kan thlak a, temple ah kan lut hmasa ta a, hei kan inpui ber a nia tiin kan nupa in inhlanna te kan nei a, chuan inpui kan lut a, chuta tangin keimahni bazar ah sawn kan indang ve tawh a. Bazar kan inah in biakinah kan lut phawt a, chutah kan inpuiah kan lut a, ka nu in min thlah a, chuan keimahni in inah thenrual tha ten min lo nghak a, chutiang chuan hun kan hmang a ni a, kan hun hman danah te pawh hianin Pathian awmpuina leh kaihhruaina nena hun hman zel tura ruahmanna kan siam a ni a, sawi ang khanin a list kan han siam thin a. Chumi chu tel ngei ngei a ngai tih kha an tam em em mai bawk si a, ih Vainia te pawh seat tha kan inpe thei lo a, min lo hrethiam ula a lawm chu chu Vainia kan han tawt deuh na leh kan thil tih te min han hriatthiam pui turin kan han sawm duh cheu a, sawi ang khanin 22 leh chanve kan tina chu khi a ri ni tawh mai a, kalphung thar a ni deuh bawk a, kan rawngbawltu te. Kan Territorial Commander in vawinia hun min han hmansak pui thei dawn a, lawmawm khawpin kan hria a, hriak thi rawngbawlna te pawh neih thain kan hria an ti a, chung thleng chuanin vawinia hianin bul kan tan dawn a, kan policy ah khanin vawinia pawh kan chhiar chhuak a, sawrkharna ah leh Zoram politics ah Pathian ram tundin a ni a. Tun hma ah a la awm ngai miah lo a, Pathian ram tun dinna tur atana platform hi kan sorkar ah hian keini chuanin kan party a kan number one manifesto kan aims and objectives a number one a ni a, chuvang chuan kawng engkim ah Pathian kan dah hmasa dawn a, chutah hei mahni deuh ah te pawh khan press conference kan nei a, tawngtai ka dil a, ka pu kan la tawngtai ngai miah lo an ti a, a vawikhatna ni rawh se ka ti a, tiang khanin press club ah te pawh tawngtaina te nen hun kan hmang a. Tiang hian kan ramah hianin tawngtaina in hmun a luah zel theihna tur atana hma la tu tura Vainia sawrkhar din kan ni a. Vainia hian kan sawi leh duh chu hun a la awm deuh bawk a, zirtawp ni kan session anga zirtawp ni kan zo anga Thursday ah kan zo anga Friday ah hianin ram pum huap sual thupa chawi tawngtaina lammualah sawrkhar leh MKHC te kaihhruaina in neih turin keini chuan ngenna kan siam a, an niin an tih theih turah pawh khan an ngai a, chungah te pawh chuan kan insawm nghal zel ni se, chungte chu tan hma a thunawi kan han neih ni ta se tunah chuan kan territorial commander i lo sawm ang. Pu F Rodingliana. Vawinia min sawmtu helaia min ko khawmtu te leh hei kan rawngbawlpui te official lama kan hotu te vawiin lo kal khawm te Pathian hmingin chibai kan buk cheuh a vawiinah hian a lawmawm ka ti khawp mai a Pu Rovana Helai office a hawn dawn a Pathian hming lam tura min han sawm hi lawmthu te pawh kan sawi ve duh a. Rawng kan bawl ho thin a, tun tum a bialah khanin hliappui kan sawi hmasak ber duh chu hliappui biakin kan hawn tum hianin lo kan min kan han ti dun a, a chung biakin chung an khuhsak avang hianin an sawm ve a. Chumi tum chuanin hei pu hming Ih Under Secretary a IHQ an kal dawn khanin mal kan sawm cheu a temple ah in lam hawiin in lu chungah te kut kan nghat a mal kan sawm cheu a in mal sawmna va kan mal sawmna avang hianin nasa takin Pathianin a chawi sang cheu a hmang cheu a chuvang chuan mal min sawm ve rawh u in nupa in min tia chulai chu a ropui ka ti kan sawi chhuak duh a ni an mal sawmna avang hianin sanghnih leh tih khan London ah Hei Mizo zinga hmasa berin kan zuk thawk a, chumi hnuah chuan a vawi hnih nan 2017 kan chhuk thla leh a. Tichuan hei Pathian khawngaihna zarah India Eastern Territory ah TC in kan lut a, India ramah hian territory paruk kan nei a, tah chuan hei chairman ah min han dah leh nghal a, president ka nih lai a ni a. Khawvel TC ah hianin tunah hian an naupang ber ka ni bawk a. Chutiang chu nia an malsawmna hi ka dawng nasa khawp mai a. Chumi tum chuan zahngaihna dawhkanah kan nupa in ka inhun ka hmang a, kan nu in lu chungah kut nghatin mal a sawm a. Chuvang chu ni mai thei a, an han chhiar ta a. Liapui an han chhiar kha kha khan a lehthal ta a ni. Amah hian a sawi a, ka tla hman tawh a tia, chak lo hman tawh khan a awm a, rilru zawng zawng pawh tichuan a chak leh a, chak leh chak loh kha a tem vek hman a. Vawiinah hianin Pathianin heng hun hi a siam sak Pathian ruat a ni tih hi kan hre chiang a, a ropui ka ti khawp mai chungte chu kan sawi hmasa duh a. Pathian thu atangin hmun hi atang hian han chhiar kan duh a, vawiinah hian Hman deuh hlek khan hei Pu Pu Pialthanga te inah hianin hun kan hmang a, chhungkaw thil tih a. Tah chuanin aah an monu te lam kha ni tain ka hria thu hian rawn sawi ka rilru hneh khawp mai chumi tum chuanin Mizoramah hian Daniel generation Daniela generation a hi Pathianin A din chhuak mek a ni tih hian sawi a, kan thalai te ho Pathianin tun tumah pawh hian a ko chhuak nasa em em mai a, chuvang chuan he hun kan hman pawh hian Daniel-a chanchin hi kan tarlang duh a ni. Tunlaiah hian Daniel-a anga ah Pathianina a hman mek leh a koh mek te hian kan ram an hruai dawnin ka hria a, chu chu ka lawmna a ni. Daniel-a bungruk. Chang thum atanga chang li thleng khan ka chhiar a, hmun hnih atangin han chhiar ka duh a. Daniel-a hi Babulon te Persia ram khawvela ro an rel laia chung laia official sang tak roreltu sang taka a hun lai sawrkhar ina a ruat a ni a. Tiang hian Pathian thuin min hrilh a ni. Tin he Daniel-a hi rilru tha fawr bik pu a nih avangin hotu dangte leh Thuneitute aiin a lang bik hle a, Lalpain ram pumpui chunga dah a rilruk a. Tichuan, hotute leh thuneitute chuan ram chung thuah chuan Daniela chungah remchang an zawng ta a. Mahse remchang reng an hmu thei lo va, dik lohna an hmu thei hek lo. A rinawm em em si avangin amahah chuan tihsual emaw, dik lohna emaw hmuh tur a awm si lo va, a ti a ni. A ropui ka ti khawp mai a, helai hi tun context ah pawh hianin hei hi eh Pu Rova pawh hianin lo chhinchhiah se ka duh a, he bul a lo tanna ah hian Pathianin ram rorel turin a lo ruat che a, Daniel ang hian remchang zawng an tam dawn a ni. Remchang zawng. Hei Secretariat ah hian ka kal khat khawp mai a, sorkar minister te pawh ka hmu khat khawp mai, general lo kal dawn a CM te kan hmuh leh zauh thin tih bak hi chu. Remchang zawng hian tam viau in ka hria Mizoram ah hian. Chutiang ang chuan lo kal dawn a, mahse laiah pawh hianin remchang an zawng a, an hmu thei lo. An hmuh theih lohna chhan chu Daniel-a hi a dik a, a dik lohna a nei lo va, a rinawm em em a, amahah chuan tihsual emaw, dik lohna emaw hmuh tur a awm si lo va tih lai hi i hriat reng turin leh keini ho pawhin a A tih dikna turin vawiin lo kal khawm te pawh hian heng kan rawngbawlpui Puia Rodingliana te leh midang te pawh dik taka ro an rel theih nan tihsual emaw dik lohna emaw an neih lohna turin kan tawngtai puia kan lo puih theih nan he thu hi kan sawi duh a. A tawp khawkah chuan dikna hi thiam a lo chang leh thin, a lo huai leh thin a. Chuvang chuan hei hi hre reng turin kan chah duh che a. Tin helaiah hianin khang hun lai Babylon hun lai vek tho hianin Israel governor atan ti tawh mai langin a awlsam zawngin Zerubbabel-a hi ruatin a awm leh a. Ruat chhuahin rorel turin ruat an awm a. Chumi chungchanga Hagaiana a chanchin a ziahna lai hi chungchanga ziahna hi kan chhiar leh duh a. Zakaria bung khat chang 23 ah hian Chu mi ah chuan Aw Zerubbabel ka chhiahhlawh Sealthiela fapa. Ka chelh ang che. Sipai hote Lalpa thu chhuak chuan a ti. Tin, hming nemna zung bunah ka siam ang che a, siknek ringah ka siam ang che a. Lalpa thu chhuak chuan a ti, Nang ka lo thlang tawh si che a, sipai hote Lalpa chuan a ti. A ropui hle in ka hria. Pathian, Pathian thutiama hi ka chhiahhlawh, nang ka lo thlang tawh si che a, ka chelh tlat ang che a ti. Hotu lian tena an chelh mai ni lo. An hotute kan official ten an chelh mai ni lo. Thawhpui dangte pawn an chelh mai ni lo. Pathian engkim ti theian ka lo thlang tawh che chuvang chuan ka chelh tlat dawn che a ti a ni. Chu chu i chanvo vawinia hian a ni a. Chutiang tur chuan Pathian chelh theih turin i awm zel pawh kha kan beisei a, kan tawngtai pui dawn che a ni. Tin, hming nemna zung bunah chu chuan a tum a sawi tuma chu signet ring chuanin thuneihna, fa nihna chanvo, relationship te pawh a ni an ti thei a, tin authority te pawh hi hian a keng tel an ti a. Chuvang chuan chutiang ang tur chuan Pathianin hming nemna zung bunah, hming nemna zung bun atan ka siam che, ka lo thlang tawh che a, ka chelh tlat bawk ang che a ti a, vat ropui em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnenah tawngtaina kan nei ange. Kan Lalpa leh kan Pathian, Pathian nung leh Pathian engkim ti thei khawngaihna leh zahngaihna khat thil ropui tak min tihsak a, i hming kan fak a, lawmthu kan hrilh che ni. Zoram mipuite kan tawngtai a, kan ram hruaitu tur atana i duhte Thahnem ngai takin kan tawngtai thin a. Ropuina te, chawimawina te lo chang zel ang che. Chungte chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu te sawi chungin hnenah ka rawn thleng e. Amen. Pu Roa hi inkawm rei tak kan ni lova, tun hnu deuh chauha inkawm hi kan ni a, rawngbawlna thil avangin Salvation Army a nih tho na a, amaherawh chu mimal takin kan in awm lutuk ngai lo va, thil pakhatah committee pakhatah kan awm ho va, chumi atanga in hre chho, in ven chiang chho kan ni a, Pathian mi tak a ni mai a tih hi ka hmuh dan pakhatah a awm a, chu chuan amah min pawhna leh kan in pawhna hi a ti thang lian viau mai a, a lawm ka ti a, tin. Tun ang atana amah ngaihtuahna a lo awm a, Pathian ina hriattirna, revelation, amah a lo thlen a, min share na te ka ngaihtuah a. Chungah chuan he zinkawng a zawhna tur atana a thil tih dan tinreng mai hi Pathian malsawm duh zawng tak tur a ni a tih hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Hemi chungchang thuah hian Pathian hnena thlenpui turin min sawm a, tawngtaina te kan nei ho a. Tin, nu leh pa te atangin remtihpuina a la leh a, chutiang anga engkim mai fimkhur takin tawngtaina nen ngaihtuahna fim tak neiin, He field ah hian a lut a ni. Chu chu a ropuiin ka hria a, a lei Pathian hmuh theih a nu leh pa te thu a ngaihchan dan te, tin a chet chhuahna tur tinreng ah Pathian aw a ngaihchan dan te, Pathian in a nem hmeh sakna a dah pawimawh hmasak zia te hi a hriatpuitu niin ka hria a, chu chu a lawmawm ka ti takzet a ni. Tin, vawiin atana hun nei tura min rawn hriattir hian ka rilruah a pa damlaia chhung inkhawm kan nei a, ka thu chhiar hi han chhiar lan leh hi ka duh tlat mai a. Chuta Pathian thu kan chhiar chu Deuteronomy bungsawm thu kha a ni a. Chuta thu inziakah chuan heti hian a inziak a, Chang sawmhnihna atanga kan thirin, Lalpa, in Pathian chu in ṭih anga, ama rawng chu in bawl ang. Tin, amah chu in vuan tlat anga, a hming chhanin chhia in cham tur a ni. Amah chu in fak tura chu a ni. Heng in mita in hmuh tak thil ropui tak leh rapthlak tak te. Tihsaktu chu in Pathian a ni. In pi leh pu te chu Aigupta ramah 70 an chhuk a, tunah chuan tam lama vana arsi zatin Lalpa in Pathianin a ti tam ta chu a ni tih hi kan chhiar a ni a. Chutah chuan Ngopa atanga Aizawl an rawn luh tak dan chanchin te, Chumi atanga Pathianin a hruai a, chhiar tham lek nena Aizawl an rawn luh thlak dan te, Amar chu vawiin erawh chuan thil tam tak leh thil ropui tak Pathianin a pek tak dan te chu chhung inkhawmah chuan tarlan a ni a. Vawiinah hian chumi kal zela chu tuna kan hmuh ang hi a lo ni ta zel a ni. Mahni zingah an inah hian a tlin lawmna, lawmpuina nei turin ka va kal a, chuta Pathian thu ka chhiar chu hei hi a ni, Mitin awm dan hi mahni mitah chuan a dik ti a ni a, nimahsela Lalpan thinlung a buk thin. Inthawina aiin dik tak leh fel taka rorel chu Lalpa tan a pawmawm zawk a ni tih hi a ni. Sorkar tinah hian, function tinah hian hun serh kan dah pawimawh thin a, a dik reng mai. Amar chu Pathianina a ngaih pawimawh taka chu inthawina aiin dik tak leh fel taka rorel chu a ni. Chu chu Lalpa tan a pawmawm em em a ni tih hi. Chu chu he sorkar dinna tura chakna Lalpana peka ka lawmpuina ah ka chhiar saka chu a ni. Vawiinah hian hriatpui turin lo kal khawm te hi ka sawm cheu a ni. Nizan hmasa khan Middle East lama thlarau lama Pathian thu lama ka Kawngpui thin hi Pathian thu kan sawi dun a, chuta min rawn share chuan ka rilru hneh khawp mai a, he thu hi ni a, Psalm 47 naah chuan, Ani chu sakawr chakna chungah chuan a lawm lo va, mihring ke chungah te pawh lawmna reng reng a nei thin lo. Lalpa chuan amah ṭitu te chungah chuan lawmna a nei thin, a ngil neihna beiseitu te chungah chuan. Tih hi a tha ka ti. Lalpa chuan amah ṭihtute chungah chuan lawmna a nei ṭhin a ni. A a kawng zawh tur tinrengah hian, a nuna mel ban inphun thar tur tinrengah hian Pathian a hre hmasa ṭhin. Hei hi entawn tlak tak a niin ka hria, a ropui. Ka ti a ni. Kum 2019 ram tan te, kohhran tan te, mimal inhlan tharna te nei turin Mizorama Kristianna lo luh tanna atana pawimawh tak Mary Winchester an manna hmunah ka prayer partner te nen tawngtaina kan zuk nei a. Zanlaiah December zan hnuhnung berah kan zuk tawngtai a. Darkar ni leh chanve tawp lovin kan tawngtai a, chutah chuan ram tan kan tawngtai. Lalpan a lama rilru dik tak pu te hi a thur chhuak dawn a ni tih hi ka thinlungah hian a lian hle mai a. Vawiinah hian chu mi zingah chuan ani hi a rawn tel ta ni te pawn ka hria a lawm ka ti ni. Kha Daniel's generation tih kha kan TC khan a rawn sawi a, mahnia Daniel's fasting prayer ka tia zan sarih prayer mountain ah hun ka han hmang a, chutah chuan a zan rukna ah hian ram ram tana tawngtai dan tur te, Ram tana dai theu dan tur te Lalpan min hriattir niin ka hria a, chu mi atan chuan ruahmanna keimah hian ka thinlungah hian a awm a ni. Chutiang anga chu a ni a, vawiinah hian he mel kawng thar an zawh tura hi a lawmawm takzet a, tin chu miah chuan. Lalpa hminga hriak hawn a duhna te, chu Pathian a ṭihna te chu Lalpan mal a sawm duh ngei ang tih hi a chiang rengin ka hria, ropui takzet a ni. Kan zaiin lo ding ila. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmangin vawiinah hian i luah he hriat hi thiin he kut ding lam malsawmna leh duhsakna Chatuan Pa, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, ka Pathian ka biak thin nang pawina i rin i inphahna hmingin he hriat hi ka hlan che a, malsawmna leh duhsakna ka hlan che a ni. He hriak hmang hian Pathian engkim tithei a kut chu i hnenah hian lo thleng sela. I lu chhip atanga i ke ler thleng hian Pathian thil tih theih hi chuan fan che rawh se. Gideon-a hnenah nang mi chak huaisen Lalpa chu i hnenah awm a ti ang khan, he hriat kaltlang hian i hnenah Lalpa chu awm sela, a van tirhkoh te chu i ding leh veiah leh i hnung leh i hmaah chuan vengtuah che lo awm zel rawh se. Kan Lalpa leh kan Pathian chungnung ber, vawiina i hminga Pu Rova lu chunga hriak thiha kun nghata malsawmna leh duhsakna kan hlanna te hi i Lalthutthleng i chatuan mi nihna atangin nangin min hriatpui la, min nem nghehsak la, mal min sawmsak ang che. Kan Lalpa leh Chhandamtu Isua hmingin heng te i hnenah kan dil e. Amen. Khawp mai a, hei Ringliah hianin thawhpui tur kan zahmai ding ila tawngtai ni suh tawngtai rual.